Aw Lalpa, zain hun tha min pe a, i malsawmna chhiar sen loh min vur avain lawmthu kan hrilh a che. Kan hnenah awm la, Lalpa mi tam tak kan lo kal thei lo a, amaherawh chu tlem te zingah pawh i tel chuan a nuam thin. Zain an lo tel leh la, kan harsa leh kan an kan mang ana zawng zawng lakah te Lalpa nangin min chhawk zangkhai ang che. I thu kan chhiar tur te kan ngaithlak tur te mal min sawm sak la. YouTube a lo thlirtu zawng zawng ten tisa leh thlarau hlawkpui nen thein tura mal min sawm sak turin leh kan Lalpa Isu Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen. Pathian thu hmun khat ami kan chhiar ange. Kan guitarist hian chuan lo her mawlh mawlh mai rawh se. Umm. Chan Isaiah bung 41 chang sawmna han chhiar ange. Hlau suh u kei in hnenah ka awm si a, mangang suh u kei in Pathian ka ni si a, ka ti chak che u, ka ti chak ang che u nga a ni, ka tanpui ang che u. Pathian chu kan chhiar te, Lalpan kan zar tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah hlau suh u tih kha kan hmang ang. He natna chungchangah hian hlauhna thlarau a lo thleng thin a, Vein pawh ka insuang tuah a, engtia niang zain hi aw, hun ka hmang thei ngem le tih ka inngaihtuah a. Lalpa chakna min pe la, Lalpa min tanpui ang che, hlauhna zawng zawng a lo kian theihna turin Lalpa tanpuina ka dil thin. Helai lo awm te leh damdawiin lo awm te leh YouTube a lo thlir tum a harsa chi hrang hrang A then chu i nau nei tura lo lut te, a then chu zei ngai te, a then chu zei tawh te leh chutiang harsatna hrang hrang tawk tute kan awm a. Amah erawh chu Lalpa Pathian chuan, Hlau suh u, kei in Pathian ka ni si a, ka ti chak chu ka tanpui ang chu a ti a, tanpui min tiam tun tam. Hei Minister te mla te kan nei a, ka va sawisel lo. Enge i duh i mamawh? Tanpuina i duh em? I mamawh em? Titu hi chu ka la tawng miah lo a ni. Nangni pawn in tawn ka ring lo tam tak chuan. Amah chu lei leh van lal ber chuanin mang ang suh u a ti a. Mang ang suh u a ti a, kan mang ang leh thin a. Hlau suh u a ti a, kan hlau leh thin a. A pawi hle in ka hria. Zainah hian tunah hian a lo ngaithlatu Mizoram a lo cheng unau duh tak te u. Enge in hlauh thin? Pathian chu se lo thleng dik mek a ni hlau su hri te tram te indo thu thang te in hria ang a ti a. Kha mahnia Afghanistan lei hmingah pawh kan hria ang a, mi tam tak an thi a Mizoram erawh chu Lalpa khawihna vang hian, Lalpa ringtute auhna vang hian vawiin thleng hian Mizoram tih theih hian kan lawmin ka hre thin. A bak hi chu chhuan tur leh han sawi tur hi a awm hian ka hre lo. Lalpa hi a va tha teh reng em ka ti. Tawngtaina chuan tawngtai mai tur, Pathian fak hunah chuan fak mai tur, chawimawi mai tur, engatinge kan chawimawi leh thin a kan fak lo leh thin? Thil tam tak a inphum lo, chu chu thatchhiatna thlarau hi a leng tawh a ni. Pathian mite an au a, kan nuihsawh a tam tak chuan turu, kan au ve ngam em? Pathian tanin kan pek ngam em? Helai hmun ka sawi leh pichin tumah inkhawm tur an awm loh pawh hian sermon hi ka la sawi tho. Thil siam zawng zawng hi a chanchin a hrilh tu thut phah te pawh hi mihring thil siam an nia. Chung te pawh chu Pathian thu hrilh mai tur mihring an awm lo chuan zawhte te pawh hi ka be mawlh mawlh thin. Thil siam zawng zawng ten Pathian fa lo lan hi an nghak hlel a, nang leh ken kan nghak hlel em? Khawvel ah chuan zah kan hre lo kan duh na chuan hre ru. Khawvel thil chuan ham thatna kan duh mamawh kan duh kan nei kan hmu chuan kan lawm chumi lawmna min thlentu chu pawh chu Pathian a ni. He kan hospital hi kum rei tak ka lo awm ve tawh a kum 18 ka lo awm ve tawh a. Vawiin thleng ka hmel ah hian lungngai hmel hi a la lang lovang. Tlangval ka nia, ke kal te pawh ka chak ve alawm. Mihringah chuan vision kan nei vek thil tih tur leh ruahman lawk te kan nei thin turu. A ti hlawhtlingtu chu Lalpa hi kan hriat a pawimawh. Kan eizawnna pawh Pathian nen a nih loh chuan a hlim tak tak theih loh. Hei medical term ah ngat phei chuan ka ti thin. Pathian te lo rawngbawlh hi a har tur zi ka ngaihtuah thin. Lalpa a chakna min enkawltute tan hian kan tawngtai a ngai. Mizoram mai lo hospital a thawktu hrang hrang te an hming ka hriat loh thleng hian ka tawngtai pui thin. Damlo te pawh ka tawngtai pui thin. Missionary pawh tam tak an kal ka hre ngai miah lo ka ka tawngtai pui thin. Ka tih ve theih tawk an ka tlan chhe ngai lo. Chu chu a pawimawh. Kan tlan chhe nasa lutuk thin a, hlau suh u, mang ang suh a ti a. Eng emaw lek lo thleng se Covid kan lau em em a, Covid avang khan rei tak kan inkhawm thei lo a, inkhawm te chak luah luah tur hi kan ni kan peih chuang lo. Hlau suh u, kei in hnenah ka awm si a, mang ang suh u. Kei in Pathian ka ni si a, ka ti chak ang chu a, a ni, ka tanpui ang chu. A van thlamuan thlak awm em? Tunge min tanpuitu tur? Pathian bak hi an awm lo, kei phei chu innghahna pakhat mah ka nei lo. Rosum chhuan tur ka nei lo. Tangka leh in leh lo leh car tha bike tha ka nei zo lo, ka neih that ber chu wheelchair hi ni leh Bible a bak khawvelah neih engmah ka nei lo a ni. Ka zun an siang ni ringawt pawh i an na ve thin. Hemi ringawt pawh i Lalpa a va mak em tia phunna tur hi tam tak hi a tah tawn hian sawi lah a awm. Mahse chumi nih erawh chuan Lalpa min hruai nia a tah tawn a sawi tur hi a tam zawk hi a ni fo thin. Thil tha lo a lo thlen pawn thil tha hi min lo hmuak leh thin a ni. Cancer natna pawn a ngam loh Pathian a ni a, zeng ka tih paralyze pawhin a hneh theih loh chu Pathian a ni a, chu Pathian chu lawm kan lam atang chu, chu chuan min ti chak thin a nih chu. Zainah hian chhuan tur nei lo i lo inngai ang hian chhuan tur i nei alawm. Lei leh van lal ber i chhuang thei alawm. Mahse kan lo chhuang lo thin a. In van nei hle ni tur hei ho u tawngtai ngu tih sawmtu te kan la nei theih tawp in kei pawn chhan tan ka la ve a, ka tih theih chu damdo te awmpuitu te tana chanchin tha hrilh hi a ni. He damdawiin a thlawnin in chhuahsan ang tih ka hlau, he sermon hi a thlawnin i lo ngaithla ang tih ka hlau, nunpui rawh hlau suh mang ang suh i lo na nih pawn i dam leh dawn alawm. Tu mai dam kum lun tur kan lo kan thih hnui a pawimawh ber kan thih hunah chatuan hi a intan dawn chauh a ni. Kan dam chhung chu rei lo turu. Chakna veng kum 88 hei kan unaupa hian a hriang a, kan guitarist hian mihring nun han tlo loh zia chu a hre chiang khawp in ka ring a. Ka hriat sual chuan medical a thawk niin ka hria. Patient thi mai tur te Pathian pawh hre miah a lo thim te tam tak hian awm ve sin. Mahse i la van nei hle mai, i la tawngtai thei a, Pathian i la beisei thei, i beisei rawh, i beisei thlawn lo vang. Amah beiseitute a ti thlawn ngai lo hma zanah ka sawi tawh. Khawvelah kan awm chuan chhungte lung kan tih loh chuan keipawh ka ka ni te khan vei khat chu chung khat chu ka sawi leh pekin nia thin teh ang. TV kan en a, en rei ve deuh lek a, kawngka min kalh hnan daih mai a, a han kik thin a, hawng duh tawh reng reng lo, thu tlei var ringawt mai motor ke tear ke chhe chungah hian ka thu tlei var tawp, a chhan chu eng nge a lung ka ti awi lo tlat alawm, a thu ka awi lo tlat alawm, hrem tawk tur ka ni. Mahse Pathian danglamna ka sawi duh zainah hian. Lo ngaithlatu duh tak YouTube a lo thlirtu te u, Pathian hi vah bo sen a thu awi lo mah la, phatsan fo thin mah la maw? A thinlung kawngkhar i kik chuan a hawn sak che anga hmangaihna in a lawm lut ang che. Chu chu mihring leh Pathian danglamna a ni. Zakai pawh kha, Aa Zakai i ei ru hnem em mai. I hnenah hian ka chanchin tha thleng thei lo a ti miah lo, misual te inah a luh tak sawh an tih pawn a ni pawh Abrahama fapa a ni si a. Ropui ka ti thin. Chhandamtu min hruain lam tluan ka ngaihtuah thin a, ka phir ngawt pawh vei nga an zei tawh a ni. Ka ril phir an peih tawh a, ka mit an peih tawh bawk a. Theatre hrim hrim operation room hi chu zei te nau neih deuh nen chuan oin debridement an tih nen phei chuan vei 30 leh tih chung ka lut tawh a ni. Tunah pawh i dressing ka nei reng ka khel ah hian besawrna a pilh rei tak tiang te an kuah a, ghost ten an hnawh lut a, an hnawh lut teuh teuh mai a, an phawrh chhuak leh an hnawh lut leh ti chuan chu chung chuan nia tian sermon hi kan la sawi ve a ni. A hrawm thin mihringah chuan maw? Na han neih ten a hrawm thin a hriat chang chuan mi han zei a, tum khat pawh min zei ka vui mai dawn a Pathian lakah khan maw? Lalpa nghaktu pawh ka nei ve lo, tumah an awm ve lo. Ka tan chuan nurse leh doctor te bak an awm lo nih chu he kan hospital ah hian nurse leh doctor te bak ka tan an awm lo a ni. Tah chuan i ram i la thleng lo min ti. Pathian ram kan thlen ah chuan tuna kan thawhrimna, Lalpa kan auhna, Lalpa kan koh hram hramna hian van ram min luh tir ang. Ka ti thin, ka ngaihtuah thin a. Kan hringnun hi a hahthlak ka ti thin. Ni khat leh zan khat theuh theuh hi hun hi kan inhman that hleih thin in ka hriat tam tak chu. Game khel tur chuan zan rei tak tak dar nih thleng thleng an meng pe turu. Pathian bia hian kan meng peim, Pathian ko hian dar nih thleng hi kan meng ve peim tih kan inzawh ni. Kristian ram kan ni lawm ni. Kristian ramah hian Pathian a lal lo tu. Kan inchhungkurah kan thinlungah Pathian hi a lal tak ta lo, khawvel thil a lo lut leh thin a, khawvel thil hian min chim ral leh thin a, kan hlau leh thin alawm. A chang chuan Lalpa hnen ka ti tum khat pawh ka mang ang tawh, Lalpa, ka nun a la tawh mai rawh, i hnenah min hruai tawh mai ta che, ka ti. Mahse, Lalpan rem a la ti lo. A chhan chu eng nge? Helai kan damdawiin an Lalpan rawngbâwl turin min la duh ve, min la nun tir niin ka hre thin. Dawngte hian chhuan tur a nei hlei nen, mina min fak te hian ka rilru in ka thinlung hian ka zak ngawih ngawih thin. Fak tlak ka nih teh loh, ka nih loh reng nen. Lalpa tana ka tangkai lo teh reng nen in ka thaw hlawk lo teh reng nen Lalpa a va mak em ka ti thin. Ka ngaihtuah thin a, thawh hlawk hi ka inti lo a ni. I zan hmasa ama ruati hla hril rawh ka ti thuawi takin a hril a, Zainah pawh a lo hril leh a, a lawm ka ti. Kan chan tawk tunah hian khuang kan vuah emaw, hla kan hril emaw, guitar kan tum emaw, kan inkhawm hi a in lo thleng hrim hrim pawhin Lalpa tan in va hlu em? Youtube a ngaithla tu tu in va hlu em? Lalpa tan thingfak tangkai tak in ni. I phone kha lala Pathian thu ngaihthlak tur tam tak awm. Kei ai sermon sawi tha tam tak an awm. Enge thil khawvel thil i ngaithla thin. Hremhmun chanchin ka ngaithla a vin mahni chu a rapthlak khawp mai. Chu hremhmunah chuan inhremna nasa tak a awm a, Pathian ring duh lo tute, ko duh lo tute kalna tur chu Setana leh a hote tlang hremhmun chumi kal lo tur chuan lawm Pathian thui kan la inhrilh thin ni. Mizote phei chu inhrilh ngai lo tur hi kan nia tru. Inkhawm hunah phei chuan ei kal ang u heng ti dial dial tur hi kan nia. A sawma insawm ngai reng te kan nia thenkhat chu, a kaih a inkaih chhuah ngai te kan nia then chu. Thil tha tih hi a lo har a niang ka ti. Thil sual tih chu a awl em em, thil tha nih kan hriat reng bawk a, a ngawi rawh, a nakin deuh a. Chumi kan ti vang chuan alawm khawvel thila kan inchiah pian eng emaw hlek a lo thlen hian kan zam leh thin ni. Lir te pawh i la nghing nasa dawn chauh, a nghing dawn chauh. A la nghing nasa dawn chauh, eng eng maw van chhinchhiahna thil te pawh a lo la lang dawn chauh. Chutah chuan hlau lui awm theih nan Lalpa chu ber rawh, hlau suh u a ti. Hlau suh kei in hnenah ka awm si a, mang ang suh kei in Pathian ka ni ka ni si a, ka ti chak ang chunga a ni ka tanpui ang che. Lalpain amah ringtu leh amah kotute tanpui a inhuam zia chu Isaia bung 41 chang sawmain a lo sawi chiang em em mai he Bible a dawdawm lo a ni. Keipui ka tanpui ang che a kan sarkar chuan chumi chu kan sawi dawn nia min ti tui an awm thin a mahse engmah ka la dawng lo a. Ka beisei bawk lo a, ka beisei zawk chu Lalpa a ni. Lalpa hnena ka beisei chu a thlawn ngai lo, khawvel mite ka beisei chu a thlawn thin. Mahse Lalpa hnena ta thil tha ka hmu a, ka lo piang a, ka lo awm ve ringawt te pawh hi Lalpa timawitu niin ka inhre ve thin a chang chuan. Chuvang chuan Zopa nunah hian zir tur tam tak kan hmu. Hlau lo turin zainah hian YouTube a ngaithlatu zawng zawng leh a lo thlirtute hlai unaute thinlung takin huaisen takin awm Lalpa tan thawk la bei la bei nawn rawh tiin kan insawm e. Kan thusawi leh Bible chang kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Kan tawngtai ange. Lalpa, i thu kan puan chhuah tak tling lo tak te, fel lo taka kan tih rik leh tak te a ngaithlatu lo thlirtu tan malsawmna ni theitu Lalpa mal min sawm sak la, chiang min tih nun sak ang che. Helai hmunah Lalpa nangmah be tur leh nangmah chawimawi tur kan lo kal reng theihin i mite min hruai khawm ang che. I ropui nan kan hlir a kan hlan a, khawngaih kut chakin Lalpa min awmpui zel ang che tiin i tanpuina kan dil e. Khawngaih takin min thlahthlam suh la, i hnathawh ropui tak min hmuhtir a mal min sawmsak turin tho leh kan Lalpa Isu Krista hming ka rawn dil e. Amen.